Chamari FC lamin bul an tan a. Chanmari hian tun tumin elna I-Day football tournament sani 25 hian goal 18 an khung tawh a. Goal nga an chhuah a, Saikhama kawn hian goal 13 an khung tawh a, goal nga vek an chhuah. An goal chhuah hi an zat chiah a ni. He inelna IDF Football Tournament ah hian Saikhama kawn lamin half chance an nei a, player thin a ni a, a rawn tha chho viau a, Chamari an la chat mai a, I League khel tur club hian Michael atangin corner a vat that dawn tin kha chu foul ball kha chu goal a lut hman ngei mai a maro chu RS lakah khan foul a awm a ni. Goal Saikham kawn ina semi final a kanan goal thum goal hnian hneh theihna khan tangkai viau a ni. Ziran goal khat a khung bawk a Arona Arona atangin Chamari tan chance a awm dawn a a va tha em RS a save tha lutuk kha chu Chamari lam hian ti tha bawk a Saikhama kawn goalkeeper RS a ti tha bawk a ikileh hian an duh tawk mai Sawmsang khian pet a ball kal khi na a ni mahse RS a a mistake an nei loh a tul dawn a ni counter attack tha tak khel chhuak ve ve thin tho an ni a a attack piah lamah leh opponent te an nawr viau pawh a counter tha zet a zi chhuak mawi taka nei thin an ni a zirte a Chamari FC player hi a va han teuh ve kha chu a deflect zeuh a keeper tan kha tiang kha a harsa em em a ni ih Joel khian space a nei tha a Dawngkima an defensive midfielder a ni a Saikhama kawn lamah hian Saikhama kawn lam a goal dawn em a teuh lutuk a teuh lutuk Kirana khung teuh hle mai Kirana ball khuap tha thin khawp mai a space a nei tha hle mai khawi lamah nge dah dawn laia Remlala Remlala Mahruaia Kirana Mahruaia an thlawp a Kirana Kirana atangin lo kha chu pe tu tur an awm tlat lo Kirana 6 yard box a ball lir phei thei tlat mai kha chu a mun atan khan chance a awm tawh lo goalkeeper a rawn chhuak timing bawk si a. Goal a Ares a tho deuh ve long shot dik tak a ni khatiang kha Michael atangin vei lamah ball tah tuna dik lo mai mai a kha chu mahni lama ball tla tlat mai a Mawi mawi rawh sanga tight a hnaih chilh hman a amaherawh chu defender nge nge tharum a attacker ai chuan an chak deuh zawk a ni tharum a hmang thiam zawk a ni tih loh theih loh tikhan first half a zo ta der mai a Aidei football tournament sani 25 final match second half kan lo thleng ta first half ah goal a lut lova second half ah hian goal a luh tawh ngei han beisei phawt mai lah. Senso te nupui pasal lawmpuina te nau leh lawmpuina thlengin damdawiin awm tanpuina thleng te pawhin a awm a. Tichuan atangin ar kha chu Timawi a rawn nam chhuak khatia nam chhuah mai kha finthla a ni man tum ai chuan mistake a awm lo zawk a tiang khan. Mawi mawi a fim ve. Mawi mawi atangin vawrh lut leh nghal a Timawi a. Sawmsang atangin PC a Aaron a Aaron atangin PC a PC a leh hun ruat a Sawmsang a Mahruaiin a rawn cover vat a Sawmsang atangin Aaron a PC a PC a goal a try a Aresa dang tha hle mai kha kha Saikhama kawn defender ten an ven angai khi khilai PC a pit chak tawh si a a pet tha tawk lo ve bawk a ni. RS a bawh tha goal mawt ah kal tho mahse la ball kha Kirana Kirana la pal chhuak thei a a chu a mihring hian tam hle hrim hrim tawh a a va han ti tha e ve aw Joel a Arona Arona atangin peka Michael a Michael a control tha tawk lo chance awm thei tur a nia Mafroia virpuia Mafroi leh Tluangliana Mafroia foul kha chu hlauhawm tlat yellow card PC a Tunah khian Mafroi ball thiam si kan tih kha a hmuh lawm khawp mai a mah tawp khi ball khawih khi dik thlup zel mai a PC khi a rawn slide phei tawh si a a na deuh mai thei Mafroi Mawi mawi a. A resa tangin. Zira. Zira chhuak thei tlat mai. Penalty a rian tawh a. Zira tang cross ball a awm a. A va hlauhawm ve kha chu Chamari lam tan chuan goal kick a nei tlat mai. Mamun han corner ngei tura ngai thunga Messerfin goal kick thuthlukna a ni si a. Hei tlawng lian hian phak tawh lo a ni. A muanah ball kha a control hman lo a ni. Pet per a Saikhama kawn lam counter chance Mahruaia Mahruaia a ball chhunga chhe ta hret a rawn a Sawmsanga pathumin an veng thei a Saikhama kawn lam Sawmsanga space a nei tlat mai Sawmsanga goal a a goal ta nge nge e Chanmari lamin goal an khung ta der mai Sawmsanga khan veng tha lo ni defender dang pahnih kha leh ngen tih kha lai khan Chanmari forward Khi khilai khian ih defender ah Ramlal ta thian tur khian enge an tih an rawn tight pui har lutuk a pet tha ngei mai PC a team captain mawi mawi ah a chhuah ho hret khilai khi PC khian space ala nei tha si a Ramlal te pahnih khan a rawn tight pui har bawk si a one on one in an inveng a one on one ah chuan PC te ang Lo chhingpuiah substitution siam fuh zawk a ni a Pu Sangzuala amah kaihruai thintu hnehna chance a nei sang ta khawp mai a. Tlar hma lam a laiah zirte a rawn la chhuak daih mai a, a ti fuh lo mai nge maw tih loh thawhna kha a awm hman a, amaherawh chu ti fuh ta zawk rih a. Aw tikhan Aide football tournament sang 25 chu khel zawn ni ta a, final ah chuan Marin sikhat faiin hun tawp dawn hnaia goal an khung hmangin Saikhamakawn FC an hneh a. Saikhama kawn lam an tang tluan teuh khawp mai a, an defending an uluk loh zeuh, an inthlah dah zeuh a kha an tuar khawp mai a. Goal an chhuah pha Chamari hian 2013 hnua IDA Football Tournament a an champion leh hmasak ber an tawng ta a ni. Coach Rochhingpuia head coach an lawmpui khawp mai a, a coaching career ah senior team a kaihhruai champion Nomawi a chawipui hmasak ber an tawng a. Rochhingpuia Chamari FC Chamari fapa rang ka chak tih thin a khelhna thin captain Amben hian a hruaina thin club IDA Football Tournament ah champion pui tikhan a tikhan Chamari FC hi IDA Football Tournament 2025 champion team a ni ta a trophy leh award ceremony na chhunzawm dawn a ni.